Sang hnih leh 24 a Lalpa damna mite kan thuvawn tlat tur point pariat Lalpan nizanah khan min ziah chhuah tir a, chu chu Lalpan min rawn sawi tir dawn a ni. Pakhatnaah chuan aw hian min ziahtir dan ang ang hian ka rawn chhiar chhuak dawn a ni. Kum 2024 a Lalpa damna mite thu vawn tur. Pakhatna, Pathian leh Lucifer-a indona hnuhnung ber last fight, final round-ah hun a tawlh lut ta. Mahni inenfiah a hun tak zet ta a ni. Thupuan bung 22 chang 11. Pahnihnaah, Pathian leh Beram no Lalthutthleng atanga lo luang chhuak nunna lui tui fim taka chawm sei len kan ni. Thupuan bung 22 chang khat. Pathumna, Pathian leh Beram no tana rah hmasa ber ni tura mihring zing atanga tlan chhuah kan ni. Thupuan bung 14 chang li. Palina, Lalpa ko leh thatte tan an chhia reng reng a awm tawh lo. Pathian leh Beram no Lalthutthleng chu Lalpan kan chhungah A hung hmak zawk a ni. Thupuan buk 22 chang thum pangana Beram no chu kan khawn vang a ni. Thil hnuaiah pawh kan tan zan a awm lo. Lalpa Pathian chuan eng min pe tawh zawk a ni. Thupuan buk 21 chang 23 leh Thupuan bung 22 chang nga a ni. Paruknaah chuan za awm mah se kan tan zing a awm e. Thupuan bung 20 chang nga leh chang ruk. Pasarihnaah chuan a chhuna zana Lalpa rawngbawltute kan ni. Thupuan bung 7 chang 15. Pariatna. Heng thu hriattirtu hian Mathei lovin ka lo kal thuai dawn e a ti. Amen, lo kal ta che Lalpa Isu. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu mi thianghlimte hnenah awm rawh se. Amen. Thubuan bung 22 tlang 21 thu a ni. Heng point pariat hi Kum 2024 a Lalpa damna mite thu vawn tur pawimawh tak a ni. Chhungkaw tin leh mimal tin ten bai hat a chhungkaw inkhawmnaah pawh sawi ho dual dual thei tur khawpa hrechianga bai hat turin Lalpan min duh a ni. Lalpan min ngaihtuah a ni. A ko leh a chhan te hi he indona hnuhnung ber final round ah hian kan tluk mai a hlauh a ni. Lalpa kan Pathian hian min hual velin min chelin a thu leh a fak hla hmangin engkim kan mamawh min pe a ni. Hallelujah! Israel te Pathian kan Pathian min thlangtu, min hmangaihtu chu fak leh chawimawiin awm rawh se. Amen. Heng thu point pariat, Lalpa damna mite thu vawn tur point pariat atang ringawt chauh pawh hian Lalpan min ngaihtuah zia leh keinin kan ngaihtuah lo lai pawhin Lalpa kan Pathian hian min ngaihtuah hi a tul ve ngai lo ti a Lalpan min bia a ni ka tih ang khan Lalpan min van ngaihtuah tak em. Lalpa Pathian hian a Lalram a tanna leh a chhanna hi a va tina tawh tak em? Kan nep lo, Lalpa ngaihah mi ropui kan ni, unaute u. Zintir ho ang maia dan pangngaia thil tih mai mai chin hi kan bansan a hun tak zet ta. Lalpa hian a taksa a aia hnehtu taksa ni turin min thlang a ni. Chuvang chuan Lalpa Pathian chu thlarau a nih si avangin khawvela Lucifer-a nen Setana nen an indonaah hian mihring taksa hi an rawn hmang ve ve a ni. Setana pawn ama mi leh zate chu Setana kohhran te a dintir a, hei tuna hei aia ropui te nih kha i tukah te lo hmu e. Building ropui lutuk mawi lutukin a chhung zawng zawng te pawh kha Setana kohhran ho chuan an din a ni. Setana, Lucifer-a chuan mihring ama lam tang a taksa te, Setana taksa te kha building ropui tak a din tir, a sak tir a, a din khawvelah hian a din tir a ni. Chutiang ang chuan Setana pawn tan a la eng lo la lu berah hian Keini Lalpa mi, Lalpa Pathian taksa, Krista taksa te hi keini taksa lo chu Lalpa Pathian hian hman tur dang a nei lo. Pathian chu thlarau a ni si a, a khingpuipa Setana pawn mihring a hmang a, keini Pathian pawl, Lalpa Pathian mi leh za a mi Krista taksa te chu Lalpa tan kan din. Hmel taka kan din tak zet hi a hun a ni. Lalpa tan kan hun, kan chakna, kan ti thei ve tawk. Pakhat mah ui nei lo a, kan tana a fapa Lal Isua Krista kan nunna tura min petu tan ui nei lo a kan din chhuah a ngaiin a hun tawh tak zet a ni. Lalpa kan Pathianin a Lalram a tundin a, a tan a, a chhanna tur ata nang leh kei hi a taksa a min thlang a ni. Hallelujah! Lalpa Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Hringfa zawng zingah hian mi van nei ber ka ni. Ka engkim atan Krista pekin ka awm e, a hlu in a ropui ngei, a hlu in a ropui ngei. Ka zui lo thei lo che, ka fak lo thei lo che, min hmangaihtu Lalpa, min hruaitu chu i ni si. Nangin min veng, nuna min pe, min enkawl thin. Chhangthar zawng zingah hian ni hlawh ber ka ni e. Englai pawha min muantu Krista ka nei e. Ka lawmzia ka sawi seng lo, a hnuin a ropui ngei. Ka zui lo thei lo che, ka fak lo thei lo che. Min hmangaihtu Lalpa, min hruaitu chu i ni si. Nangin min veng, nuna min pe, min enkawl thin. Lalpa ropuina chuan min chhun eng ta e, an chhia a tawp nunna a ni zawk. Pen bo na reng a awm lo ve, Lalpa ta ka ni chatuanin, Lalpa ta ka ni chatuanin. Ka zui lo thei lo che, ka fak lo thei lo che.